ole voin hi July ni som le pasari sang ni som ni le paruk zir top ni ni a ka fapa edia MZU atangin alo honga ni hi kan fapa upadr ni a MZU lama te Mr. Varsity a ten lo thang ve not maya ma aizola intino deu hian an om thin na a nu le pa te chon kan lo da no vak do wat hian hei wan sam khol kan a tera ku wa huan sam rep maya alo ho khanin Mr. Varsity ani na e loman dong yani kan soi ve thiam che lo wa zo nu zo pa te chon tiang ba ka khang Mr. Vox ten tiang Mr. Personality tia khang ho te karon hon aron chop ve rui maya lom pui dan to kan lo thiam vak lowa maro chu vo in chu ka ngai tu athuta ka papa nen huan kan sam hanti ringot ai chuanin Mr. Varsity 2026 MZU lam MZU a Mr. an lo thang ve tinani chu MZU Mr. lai mai papa kan han nei ve a ni la chuan huan sam kan lo chor mai thin sen lo ho la hian buang lo hoi thale lok te lo ti thale lok hele Mr. Varsity amoi vak thailo ni rama chuan I huan sam khol nen na thok ve ru maya kan fa te sikul zirna ten han cholan lo ho hi chuan lo chor bor bor mai zela nu le pa hi chuanin kan lo thalel ve to thina nia nge chuan ni kan nani heng lai mi hi la te a a thalai kan tilang lo ba tu lai de wa khuan a thalai bor tak tak om thea so som lai ve te so acha chawa July tha hi chuanin wan an him viau zela an ku ka hi kum nga na ni a par om ve chan zewa kong ni khat chu aron ra ve a chu tiang chu chu la ni a hianin sikulan chol hi chuanin kan fa te kan chor bor bor zela edia hi MZU lama economics azira sang hi som ni le pasare hian hian zardam te om chuan MA zo ve dona Mizoram University lama MA economics azir ve ni chuan kum sang hi som ni paruk som ni pasari ti ni tain ka hia Varsity Mr. ra an lo thang ve a kan lom nek maya maro chu thalak na chan poi kan lo thelo kan du le pa te chu kan lo a khop ba ka fa te hi kan lo kan ngai dan hi nge lo no pang chia deu nge ni ron hon khanin Mr. an than na eng ngemoron hon kharon por ve noi maya lom te khop maya ma se atha te lo lak pe lo hlim pui viau na chang po kan lo thelem lova vo in chu kan ngai tua deu thuta aizol lama thian te khanin an khongai via wangem chu helova hianin Mr. lai ni ve ma sela in lama te hi chuanin kan chhor bor bor maya ke ni hi chuanin kan lo da no ve vak hlei thei to lova yang chuan vo in chu hei kan ha thok lai ka phone kan khoya thla kan la ve deu thut ani hi chan chu nakina edia po lo upanga lo putaranga ka wang lai video ani hi tela ti ve du mai theya mi ten he video hi an hlut lo tur lampang po ka ngai tu lem lo mi tu manan hlut lo ani pon poi ka ti lo han ti chu dik lovanga an lo hlut lem lo ani pon ke ni chuanin kan ngai lu viau doin karinga hun raya chuan tar ten lo ni an lo putar huna chuan ka wang lain MZU Mr. te kan ni ve to sin tia an han soi ve hrimatan te po thain kan thria kan ku va huan
นั่นหาถกลายทากันลากันป้าไฟน์กันอันนู้นเองกันปฐุมินกันเฟชีนะถึงชวนินกันชอร์บดไม่หวนสามคอลเน้นหัวนั้นสามาสวยตาอังคันนูเล่ป้าให้ชวนฟาเตเล่ขจิรโจลที่กันเล่าทะเลวิยาวัฒตูที่กันเล่าจงนัสโตไม่ทีนะถึงชวนเฮนี่พอหาวรวงละมาเล่าหงะนัทกะกันเล่ามาหมดโตบกะเล่าชอร์บดไม่นี่ชวนให้กันกูวะหวนเฮจุลัยท่าเตนี่บุกันหิมรีเดวะอลังมอยโมเดวะกุมงานะอันนี้อันมอยเวียวตัวไม่ปะเทียนจาระล่วงเตะกันเอ็นโคเซลเทชวนตัวน่าเฮียนอาเชนซูปาร์เวจันโตนิติค่ะอันสวยเทตอกนี่เซลาติชวนฟ้าเตหิชวนป่าเตหินตุกไงเราอันเตียตักนี่กระริงเดวะเฮวิดีโอเราเอ็นเวนชวนมินมุจักเวียวไม่เทนี่มิสเตอร์เวอร์ซิตี้เมื่ออุฟปากันหันในเวอป่าเตนหันตุกเราเล่งาละมาเสกเมลิกติลังดูรีลวังมินมุจักเตโอทีกตานะป่าเพจูอวหันชดอนเอเตนเราติเวไหมเทียจูวังชวนินกันอินติลังรีลวัง